Zaina TKP member te leh Kohhran mi lo inkhawm te hmasa in TKP Ramthimni chibai ka buk cheu a, tin Ramhlun North Unit hmingin chibai ka buk bawk cheu a ni. Hei hun a kal deuh hlek tawh a, amaherawhchu kan hun pawimawh te nih avang khan tlemin zan dang aiin hun kan lo hmang rei, inkhawm kan lo bang har a nih pawh khanin member te kan inhrethiam dawn nia. Thuhma ka nei lo anga ka sawi tan mawp mawp anga minute 20 vel ka inbuatsaih a, ka kan sawi chhin vel naah chuan ka ziak hi ka zu ka zu hmu thei nge maw ka hmu phei lo tur a ngai ang. Zana kan thupui tur khi MTKP tanga rawn siam sa kha a ni a, Korin khua mitin hian a tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna bunga chang 13 atanga chang 15 kha a ni a, a rawn lak chhuah tak hi chu chang sawmpathumna a ni a, kan chhiar nghal mai nge. Korin thawhnih bunga chang 13 tanga chang 15 Kan at leh Pathian tan a ni a, kan fin leh nangni tan a ni si a. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah, mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thih aia thi Isua Krista tana an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thih aiin Isua Krista hi a lo thih ni. Nang leh ke tan chatuan nun kan neih nan Isua Krista hi kan tan a lo thi a ni. Zenah hianin he thupui hianin enge min zirtir a tum ber chu sentence khat lekin han sawi ta ila, chanchin tha rawngbâwl hnaah hian tun aina sa a ke pen turin TKP te hi min duh a, chuvangin he thupui hi he ramthimni thupui tan rawn thlang pawh an ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Point pakhatna sawi tan nghai la, point pakhatna chuan he thu Krista he thu sawitu Krista hmaina chuan min tir lui a ni tih sawitu tirhkoh pawla chanchin tlem zawng a tlangpui kan tarlang ang a. A hming hmasa ah chuan Saula a ni a, kan hre vek a, thil thar kha ka sawi dawn lem lo a, kan hriat sa tho kha a ni a, Saula tih kha a ni a, tin a pian thar hnuah Kubra thliar kar atangin Paula tih hming kha a lo pu a ni. Amah hi Tarsa khaw chhuak a ni a, Rom mi leh Juda mi nihna nei kawp a ni. Chumi na entir chu tun ang lai chu ni se, amah chu eng nge American hei hnam chung nung, an hun lai hnam chung nung ber i Rom mi leh Juda mi nihna nei kawp a ni. Tin, Isua aiin kum 10 vela naupang zawk nia ngaih a ni a, amah hi Isua rawngbawlna zawng zawng te kha a hmuhin a hre vek a, I enge Isua rawngbawlna hmu pha a sei lian a ni. Tin, a mi zia ah hian mi rilru nghet i a tum a chiang. Tin, enge a thil tih tawh chu i enge tih puitlin ngei ngei tum ang chi, mi ngaihdana innghat lo, mahni ngaihdana kal thin mi a ni a. A pianthar hnuah Isua nena a intawh hnua Isua tana a inpek a rawng a bawl hnuah pawh khanin harsatna, manganna te, chhiatna te, tihduhdahna te, eng khang zawng zawng kha a tuar dawn tih a hriat vek hnuah pawh Isua Krista tan khan a nun a hlan tho a ni. Chu chu i a mizia leh a nun hman hrin dan a ni a, i enge eng pawh a tih tawh chu i tih tlang tum mi, mi ngaihdan a innghat lo, tha a tih chu tha tia kal tlangpui mi kha a ni. Harsatna ina a hneh zawh loh tih pawn sawi ila, i amah chu sawi enge ama nihna chu sawi fiah theih ka ring a, harsatna a hneh loh tih duh dana pawhina a hneh zawh loh kha a ni. Tin, a thil tih apiangah inpuahchahna tha tak nena ti thin mi a ni. I ka inbuatsaih lai hianin ka rilru la awm daih chu Petera nen khan an mizia hi a inan hmel ka ti a, i amah hi i han ngaihtuah kan an mizia te a inziak ang te kan ngaihtuah khanin Petera anga hei pa tak thil ti pawp pawp chi marawh chu i Nge a hun taka huaisen huaisen a ngaihdan mumal tak nei chi kha tiang kha a ni. Tin, amah hi khawvel thiamna leh finna ah chuanin tun ang laiah chu ni se khawvel thiamna ah doctorate degree a nei ang tih tur ang kha a ni a. Tin, i Pathian thu lamah pawh ni se doctorate degree nei tur ang kha a ni. Gamaliel bula sei lian a ni a, rawnfina zawng zawng zir chhuak tu a ni a. Tin, Pathian thu hriatna lamah pawh kan sawi ang khanin a tawp nge a thlen tur chin ang Zawng zawng thleng chhuak kan tih ang kha a ni. A hun hmasa lamah chuan Kristian te ti duh dah tu a ni a, Kristian te a man a, a hrem a, tan inah a khung a, tin a ti hlum hial bawk a. I Bible a kan hmuh ang khanin martar hmasa ber Stephen-a pawh lunga an den hlum dawn khan ama rem tihna hi a ni. Kristian te nge a tih duh dan a sat zia chu chu a ti hlum hial a ni. Chutiang khawpa hun hmang thin a ni. Amaherawh chu Damaska khuaah Lal Isua nen an intawk a, a piang thar a, Lal Isua a lo hmu a. Chuta tang chuan a nun pum kha Lal Isua tan a hmang tawh thung a ni. Zina kan sawi ang khan a rawngbawlna ah hian harsatna, manganna te, chhiatna te a tawk nasa em em a. A vai phei chuan sawi sen pawh a ni lo a, ih a inziak a Korin khua Korin thawn hnih. Bung sawm bung 12 chang 23 atanga 27 khan duh kan duh chuan nakinah kan lo en ang a. Hremna te, tan ina khung te, tram te, tin lawng chhiatna ah te, vuak te tikhan harsatna tin reng kha a tuar a ni. I chinah Isaac-a sawi kha ka rilru Isaac-a sawi ang khanin Isua Krista a hriat hnuah khanin tih duh dana harsatna tin reng kha a tuar a nih chu. Maw rawng a bawla a ke a pen chiah khanin Manganna leh harsatna tinreng kha a tuar a ni. An hun lai phei chuanin Kristian te kha an hmusit khawp a, an ti duh dah em em a, chu ani pawh Kristian te ti duh dah tu a ni thin kha. Khatiang khanin Kristian te chu an hmusit a, an ngaisang lo a, an ti duh dah a, nun kha chep em em thin a ni. Kan ngaihtuah thiam aia harsa enge nasa zawk hian ringtu te kha an ti duh dahin an dinhmun kha a chau a ni. Chung zawng zawng chu tirhkoh Paula hian a hre vek, a hmu lawk vek, amah pawn a lo tih tawh thin ngei, a lo ti duh dahtu a lo ni thin tawh. Chung zawng zawng hre chung chuan huaisen takin Isua Krista tan a ke a pen a ni. Chumi chu ka ti nge, Krista tana a ke a pen theih kan tihna kan tih chuan Krista hmangaihna kha hmangaihna a chhan let vang a ni. Chu chu enge kan tirhkoh Paula nun atanga kan zir tur hmasa ber chu ni se. A pawi pahnihnaah hian Krista hmangaihna in min tir lui a ni tirh tirhkoh Paula'n a tih ta chhan hi enge a awmzia, hei eng enge a sawi awmzia tih kha an tarlang leh dawn ila. Tirhkoh Paula'n Krista'n Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni, chanchin tha hril turin min tir lui a ni ti lo thei lo ka ni a tihna chhan chu Krista hmangaihna a hriat chian vang a ni. Isua hmangaihna, Krista hmangaihna kha hre chiang lo se, ke a pen thei miah lo ang. Harsatna zawng zawng hmachhawn tur khanin huaisen takin ke a pen lo ang. Khan a chinah Zualte report kan ngaithla a nih pawh kha Jordan-ah a zu kal a hun rei lo te chu ni mah se, khung lai hmuna ringtute an tih duh dan zia te, a ralṭi zia te hre hre vek chungin Isua hmangaihna a hmuh fiah vangin hmangaihna a chhan let vangin huaisen takin a kal a ni mai. Tunah pawh BD zir tura inbuatsaih a enge a chhan kan tih chuan Pathian hmangaihna a hmu fiah a, hmangaihna in a chhang let a, Amah ama tih lam ni loin Isua Kristana a thawhsak tawh zawng zawng a hmuh chian vang khanin ti lo thei lo maw? Tir lui nun ang kha loh theih loh ka tih ngei ngei a ngai, ka ti hi ka awm dan tur a ni tih rilru pu khan hun a hmang a ni. Ka tiang chiah khanin Tirhkoh Paula pawh hianin ih enge a hmangaihna, Pathian hmangaihna a hriat chian em avang khanin Krista chanchin hril lo thei ka ni lo tiin a lo sawi a ni. Tichuan a point pathumna ah chuan ka sawi rang lutuk em aw ka hre lo a, point pathumna ah chuan chanchin tha hrila puang chhuak ve tur hian Krista hmangaihna hian engtin nge min tirh lui ang ve ang, tirh luih nun engtin nge tirh luih kha nawr lui tihna nen hian a inang amarawh chu awmzia takah chuan loh theih loh Krista kan hmangaihna avanga kan ti lo theih lo dinhmuna ding sawina zawk a ni. Chutiang tur chuan engtin nge kan nun hi kan hman ve thei ang tih kha lo thlir ho lei la. Hmasa berah chuan tirhkoh Paula nun atangin leh kan nun atangin lo ih enge lo chhui dawn ta ila. Tirhkoh Paula kha ka chila kan sawi ang khanin a nun a hman dan te kan hria a, a pian thar hma, a pian thar hnu zawng zawng a nun hman dan kan hria a ni. Krista chanchin tha hril lo theih lo ka ni a tih Pathian hmangaih zia a lo hriat chian a, Pathian hmangaihna chuan a duh zawng ni lova Pathian duh zawnga a nawr kalna nun kha kan neih ve a ngai. Chutiang a nih loh chuan Krista hi mi ka hmangaih pawh ti ila, a rawn ka bawl pawh ti ila, kan peih chinah, kan nuam tih chinah, tul kan tih chinah bak ke kan pen tak tak lo vang. Zenah pawh hei inkhawm turin ka rawn kal a, kan peihna ai mah chuanin Pathian kan hmangaihna vangin helai hmunah hian ka rawn kal a nih ka ring. Chutiang rilru kan put chuan Pathian hmangaihna hi kan chhang leh tihna a ni. Amaherawhchu chu kan thlen chin hi heta kan thupui a kan hmuh angin Krista hmangaihna hian eng chin nge min nawr kal a duh a, eng chinah nge awm turan min duh tih kha kan ngaihtuah zel dawn, kan ngaihtuah tur a ni a, chu chu kan sawi zena kan sawi chhuah tum ber pawh a ni. Tirhkoh Paula khan Pathian hmangaihna a hriat fiah hnuah khanin chatuan hremhmun a kal tur a nih zia te, a nih ang anga Pathianin a hmangaih zia te, maw ringtute a ti duh dah a, a hrem a, tan inah a khung a, a ti hlum a. Chung zawng zawng chu a ni a inhriat laia Pathianin a a koh chhuah a, a hmangaih zia a hrilh hnuah khanin Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih nun kha a rawn nei thei ni maw? Chu amaherawh chu kan sual emaw kan fel emaw kha Pathianin a en tawh lova, a duh chinah chuan a duh berah chu kan pen chhuah a, atana kan nun kan hman a, kan zawng zawng ama atana kan inpek ve kha Pathiana a duh ber a ni. Pathian rawngbâwl hlutna leh thatna hi hrechiang lo ila, hrechiang lo se tirhkoh Paula khanin a rawng kha a bawl lo ang, Isua rawng kha a bawl lo ang. Maw? Engkim kalsanin, engkim chan huanin, chan huam khanin a rawng hi a bawl lo vang. Pathian kan hmangaih chuan kan duh dan ni lovin, Pathian duh danin ke kan penin rawng kan bawl tur a ni. Keimahni nuam tih chin te, kan tha tih chin te, kan ngaihdan chinah te, kan peih chinah te rawng kan bawl chuan Isua kan hmangaihna hi kan en, ka hmangaih kan tih hi ka in enfiah a ngai. Pathian ka hmangaih kan tih hi ka in enfiah a ngai. Keimahni ah kan inzawh nawn fo a ngai. Eng ang chinah nge Pathian tan ke ka pen tih inngaihtuah chungin zainah hianin enge rawngbawlna kawngah ke pen thar ila tih kha ih kan rilruah lo dah ta ila. A dawt lehah chuan kan nun hman mek, tuna kan nun hman theuh, kan mimal nun theuh emaw kan rawngbawlna kawnga ke kan penna theuhah hian Krista chanchin tha hril lam hril lam hna kan thawk em? Krista chanchin kan puang em? Maw? Krista chanchin puang lo thei lo dinhmunah ding nun kan in kan nung em? Zainah hian chu chu inzawt ila mahni Pathian thu kan chhiar a, maw kan nunpui a, vawi tam Pathian hmangaihna te, min chhandamna te, chatuan nun min pekna te, kan sualzia min hriattirna te, a khawngaihna te kan hmu kan chhiar, kan nunah kan lo amen a, kan lo pawm vek tawh. Amaherawhchu chu chu Pathianin chumi chin chu a duh chin a ni si lo a, maw Pathian khawngaihna leh hmangaihna lo amen ringawt, lo seng lut ringawt kha Pathianin a min duh dan a ni si lo a, Chanchin tha hril tura min duh, chanchin tha hril hril tur te, puang chhuak tur te, nunpui tur ten min duh ber zawk si a ni. Chu chu kan man fiah a ngai ka ti a, keimah pawh a ni tho a, Zenah pawh Pathian hmangaihna chu ka hria alawm, a khawngaihna pawh ka hria, ka dawng a, ka nunpui alawm. Mahse Pathian hmangaihna ka chhan letna hi a chanchin tha hril lam hna a ni em? Maw chu chu inzawh nawn a tul a ni. Pathian hian kan nuna a duh ber leh a ngaih pawimawh ber Pathianin hmangaihna thu kan hnena a Pathianin hmangaihna thuin kan hnena a sawi tum ber chu a chanchin tha hril tura ke pena a chanchin tha puan darh lam hna thawh aia ngaih pawimawh nei lo a, chumi lam hawia ke pen chu a ni. TKP ang pawn inzawt ila kan rawngbawlna ah hian Isua chanchin puan darhna emaw la hre lo te hnuh hnaihna lam emaw maw mission rawngbawlna hi kan ngaih pawimawh ber a ni em? Mimalna pawh pawl ang pawn inzawt ila Chu chuanin kan nun hi hma min sawn tir sela, chanchin tha hrilna lamah hian tun ai nasa a ke kan penna tur kan hma zawn theuhah kawng kan zawh kha zenah hian a ngai a ni. Hei sermon ka inbuatsaih lai hianin hei kan thupui chu kan hriat ang khan chanchin tha hril lam hna a ni a, ih a sawi tu ngei pawh ka tin lo zia ka inhria a, maw Pathian ka hmangaih tawk lo, ka hmangaih ka inti reng chunga rawngbâwl ka inti reng chung lai hianin eng nge Pathian tan ka tih ve? Midang Krista la hre lo te hnen la hre lo te hnenah ka hruai em? Pathian hmangaihna hi an bulah ka sawi thin em? Maw? Pathian hmangaihna hi i rawngbawlna chhung kohhran chhungah chauh hian ka nunpui em i? Keimah tan chauhin mi ka nunpui, midang tan malsawmna ni turin, midangte chhan chhuak turin ka nunpui em tih kha ka inzawt nasa khawp mai a. I chumi ah chuan ka rilru a lo lian ber chu Pathian hnenah hian lawmthu sawi a, maw thupha chawi a, a tana inhlan thar leh hi ka lo mamawh ber zawk a ni a ka ti a. He zaina hun tha taka hman emaw hi Pathian hnenah ka dil miah lo a ni, vawi khat mah kan lian ber chu chu ka sawi ang khanin Pathian hmaina hriat thar leh hi ka mamawh a, chumi tana ke pen thar leh chu ka mamawh a, chumi tur chuanin keimah ang tho hian nangni pawn in mamawh tih kha ka hria a ni. Chutiang tur chuan zainah hianin Pathian hmangaihna kan chhan lehna tur chu a chanchin tha puan darhna a ni, chumi kawng a kal tur chuanin nge keimahni dinhmun maw tuna kan nihna atanga Ih, enge step khat tal hma kan sawn a ngai. Ih, Pathian thu kan sawi thin a, mahse a hmangaihna kan sawi tam ber a ni em? Maw, la hre lo tena an nun chhuahpui theih tur, Pathian an lo hmuh theihna tur hi kan sawi tam ber a ni em? Tih te kha ih inzawt ila a tha awm e. Tichuan, entir nge min tir lui? Isua Krista chanchin tha hril tur hian entir nge min tirh lui, tir lui nun chu kan lo neih ve ang? Hmasa berah chuan a hmangaihna kan hriat fiah a ngai. Pathian hmangaihna kan hriat fiah a ngai. Zina ka sawi ang khan Bible ah chuan kan chhiar fo alawm, kan hmu fo alawm. Maw, kan nunah pawh kan lo seng lut tawh, kan Amen a, kan nunpui tawh. Amaherawhchu, chumi chuanin a chanchin tha hril tura kan nun hi a nawr kal lo, a nawr thleng lo anih chuan Pathian hmangaihna hi kan nunah kan la seng lut lut tawk lo tihna a ni mai. Nakinah ka sawi nga, mission rawngbawlna tih khan hetah chanchin tha hrila missionary va kal emaw, pastor nih emaw, evangelist nih emaw, a full time worker a khawi lai huam emaw va thawh kher kha a ni lo. Keimahni nunah chanchin tha kan puan theihna kawng hrang hrang a awm. Chumi zawnah chuanin Pathian hmangaihna kan chhang let tur a ni zawk a ni. Amah nena inpawlna kan neih tam a, maw Pathian hmangaihna dawng thei tur leh hrefiah thei tur amah nena inpawlna nung kan nei a, amah nena kan len dun a, fianrial nun te, tin Thlarau Thianghlim tanpuina te kan dil fo a ngai. Ih, piangthar nunah, piangthar nunah chuan Thlarau Thianghlimin thu a sawi thin a, a cheng thin a. Chumi a chenna, a thusawi thinna ah chuanin a chanchin tha hril tura min nawr kal pawh hi ih Thlarau Thianghlim zia, piangthar zia tur a ni. Maw, midang vuina leh hmangaihna nei miah loh chuanin I Pathian hi enge kan nunah hian Thlarau Thianghlim hian hna a thawk tak tak thei lo a ni. Chu chu a hmu chiangtu pawh ka niin ka hria. Chuvang tak chuan helai hmuna din pawh hi ka hu phurh a ni. A dawt lehah chuanin khawvela kan awm chhunga kan tih tur pawimawh ber chu enge kan tih chuan chanchin tha puan darh Isua Krista la hre lo te an lo hriat a, a nun an lo neih nana hnathawh hi a ni. Pawla nun leh keimahni nun hi han khai khin ta ila, han inen ta ila, kha Pawla nun chu a tlangpui kan sawi tawh a, kan hre vek a, keimahni nun nen khan han compare ta ila, khawiah hian nge ka tan maw, eng nge ka tih tur, eng nge ka thlen chin, khawilai nge hmasawn ka ngaih tih kha chu kan inhmuh fiah ka ring. Pawla kha Pathian nena a intawh hnuah piantharna a chan khanin Vawi leh khatah a nun kha, a nun zawng zawng kha Pathian hnenah a hlan. Amaherawh chu chanchin a hril tur khan a zawng zawngin a inpe miah lo. Krista hmangin chuan min tir lui a ni nun tih nun kha a nei nghal bik lo a ni, a pian thar, a pian thar khan. Kan pian thar hian Isua hmangaihna kan lo hriat a, chatuan nun Isua Krista zara kan neihna, chhandam nih inhriatna kan nei a, pian tharna kan chan hianin chanchin tha hril hna hi Kan thawk dawh enge thawh a tul zia hi kan hrethiam thin a maw? Amaherawhchu a zawng zawng a enge kan nuna kan tih ngei ngei tur a nih zia hi chu kan hmu fiah nghal vek lo ang. A hmu fiah chu an awm mai thei, amaherawhchu kan nun hianin a hmu fiah nghal vek thei thin lo a ni. Chu chu thlarau tanpuina in kan hmu fiah in chumi kawngah chuan ke kan pen thei a. Chanchin tha chu engtin nge ka hrilh ang maw? Ka pian thar chuan a chu chu ka tih tur alawm tih kha kan nunin kan hmuh fiahna tur a nih chuan kan hmuh fiah theih nan chuan nachina kan sawi ang khan Pathian kan pawl hnem a, amah nena kan len dun hnem a. Thlarau thianghlim pawlna leh tanpuina te, a hmuh fiah tirna te kan dil a, nge Pathian hnenah kan inhlan thar fo kha a ngai a ni. Tirhkoh Paula khanin hnung lama thil awm te, pain hma lama thil awm te chu banin ka um zawk thin a ti a, tin mahni ka intichhel a a ti a, mahni leh mahni ka inhnek thin te a ti a, chung zawng zawng chu engati nge a tih kan tih chuan chanchin tha hril tura ke pen zel kha a duh a, Isua tana nun zawng zawng hman zel kha a duh a. La piang thar lo te Isua an lo neih nana ke pen zel kha a duh. Chumi vang chuan a nun kha a intichhel a, khawvel thil a kalsan a, khawvel thil a paih a, maw? Amah leh mah kha ih enge ih mahni leh mahni in enge inhlan ralin, mahni leh mahni nun inkalsanin Pathian hmangaihna chhang letin a nun kha a hmang a ni. Mahni kan intihchhel loh chuan Mahni ah kalsan tur kan kan kalsan ngam loh chuan maw chan huam emaw tawrh huam emaw ke kan pen loh chuan engtikah mah chanchin hre hrilhna hi kan thawk lo ang, kan thawk thei lo ang. Chu chu Pathianin enge ih min duh dan leh hei kan nuna a tum pawh a ni. Harsatna te, chan te, kalsan te kan neih loh chuanin a zawng zawng hian Pathian tan a nun theih loh a ni tih kha kan sawi leh bawk a. Tin, Tirhkoh Paula kha Chanchin hra hril lo se a pian thar hnu khan Isua nen Damaska daiah a intawk a, Isua a lo hmu fiah a, chanchin hra kha hril ta lo se Pathian khan a hrem miah lo ang. Vanram chu a kai dawn tho alawm. Chanchin hra puang lo se vanram chu a kai ngei ngei dawn. Isua chhandamna a hmu fiah a, a piang thar alawm. Chu chu Pathian kan pian tharna hi vanram kai nan chauh hian kan nunpui tur a ni lo tih kha a lang chiang hle in ka hria a. Vanram kai nan chauh emaw, maw? A malsawm dawn nan chauh emaw, Kohhran huang chhunga rawngbâwl nan chauh emaw, keimahni leh mahni inhai vur nan emaw, kan nun hmasawn nan chauh emaw a pian tharna kan Isua Krista chatuan nun min pekna hi kan hman chuan, kan nunpui chuanin Pathian lawm zawng, maw, Pathian duh zawnga nun nge Pathian duh dan tak tak, Pathian a len duna nun chu a neih theih loh mai theih a ni. Pathian nena leng dun tur chuan a zawng zawng a maw kan inhlan a ngai a, keimahni lam kan in kan sawi ang khan keimahni lam kan inkalsan kha a ngai a ni. Vanram kai tur ni ringawt lovin Pathian tana kan nun kan hlan ve kha a ngai a ni. Zohana lehkhathawn pakhatna bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hian a thupek te chu a khirh si lova tih kan hmu a. A thupek chu engmaw chanchin hra hril chu a ni. Engati nge a khirh lo a ti? Isua nen chuan engkim a tih theih. Isua nen chuan vanram a chang zel thin tih ang deuh khan. Isua nen chuan engkim a tih theih a, nun a nuam thin a, chanchin tha hril hna pawh thawk ila, harsatna hmunah pawh. Paula nunah khan a chiang, tih duh dahna a tuar a, vuak a tuar a, tan inah an khung a, tramna ah, thihna ah, harsatna thih hlauhawmah, harsatna tawkna sual tuk mahse, a lawm zel, maw ke a pen zel, khang kha a vui phah lo, amah ti hnualtu ah a hmang miah lo a ni. Chu zawng chu zawng chu ngati nge a tih theih kan tih chuan Thlarau Thianghlimin a tanpui a, a chenchilh a, a thlamuan a, a ti chak thin a ni. Chu chu huaisin taka ke kan pen theihna tur a ning ka hria. Thlarau thianghlim kan neih avangin enge harsatna hmunah pawh Isua tan ke kan pen thei dawn a ni. Kan tih ve tur engkim huama Pathian kan chhan let hi kan tih ve tur a ni. Pathian hmangaihna hre fih a, amah hmangaihtu tak tak te chuan engkim an huam thin. Nachina kan Paula nun kan sawi ang khan engkim huamin Chanchin hra hrilh an ngai pawimawh ber a, engkim kalsanin maw? Engkim kalsan tih khanin neih zawng zawng chan kher kha a ngai chuang lo maw? Kan nun zawka kha kan hal ral a, kan nun zawk kan vui liam a, Pathian tan engkima kan inhlan kha enge a sawi tum ber zawk chu a ni. Paula khan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih a tir lui nia a inhriat chhan kha Pathian hmangaihna a thinlung zawng zawngah a chhan vang a ni maw? A thinlung zawng zawngah a chhan vang a ni. Kan thinlung. zawng zawngin kan chhang ve em Pathian hmangaihna hi? Ka inkhawm avang emaw, Zaipawla ka tel vang emaw, Trikepia ka tel avang hian Pathian hmangaihna hi ka chhang let, ka chhang let tho. Mahse chu a zawng zawngin ka chhang let em? Maw? A chanchin tha hril tur hian ka ke ka pen tak tak em? Midang veina ka nei em? Ka member pui sualbawi tang mai te chhan chhuak turin ke ka pen em? Ka tawngtai sak thin em? An tan eng nge ka tih ve theih tih kha zanah hi inzawt ang u. Vanram kai ringawt tum lovin a khawngaihna min chhandamna avang kan tih ve tur thlarau bo man leh kan that lai huna chanchin a hril thawk chanchin tha hril hi kan nunna a mamawh leh kan tih tur awm chhun a ni a, thlarau bo man lo emaw Isua Krista hnena midangte hruai lo hian Pathian hi kan tawk ngam angem maw? He leiah chuan pawitihna pawh kan nei lo maithei mahse vanah hian Pathian in min la chhuah chhal theuh dawn a, Pathian hma kan la inlan theuh dawn tah chuan Lalpa hei i ki bulah ka hruai sin tih tur hi kan nei ve dawn em? Kut ruaka kan haw chuanin keimahni zawkin hriawm pawi kan ti viau lo maw? Maw he khawvela min dah chhan rawng ka lo bawl ve char char a mahse midangte Isuan hian hruai ka lo hruai leh miah si lo a nih chuan ka nun kha enge awmzia a neih maw? Chu chu inzawt ila midangte tan enge malsawmna ka ni ang? La hre lo ten keimah atang hian Pathianin he hun tha min pek chhung hian an midangte Isua la hre lo ten Isuan lo hriat nan engtinge hna ka thawh ang? Tih kha inngaihtuah ang u. Harsatna ah pawh engkim huamin kan kal zel tur a ni tih kha Paula nun atanga kan hmuh leh pakhat chu a ni a. Pathian duhzawng thlarau lam thil a ke kan pen hian maw Pathian duhzawng Pathian hruaia kan awm a, Pathian thlarau thianghlim hruaia ke kan pen a rawng kan bual hian harsatna te chu a rawn awm dawn hrim hrim a awm ngei ngei ang. Pathian tana ke kan pet loh pawn a awm tho, harsatna chu kan tawk tho. Amaherawhchu chung zawng zawng chu nachina ka sawi ang khan harsatna pawh lo awm se, Paula khan ngatinge a hmachhawn theih zel na chhan kan tih chuan Pathian kha a hmangaih tlat vang a ni. Chu Pathian a hmangaihna chuan a tanpui let ve thung a, harsatna hmunah te maw, lungawihna hmunah te, natna hmunah te, tih duhdatna hmunah te pawh Pathian Thlarau Thianghlim chuan a awmpui zel a ni. I nachina chanchin ka sawi Stephen-a kha lung an den hlum dawn khan van inhawng a hmu a, Pathian Isua a han hmu a ni vanah khan maw chu an den hlum dawn lungngai awm tak kha maw hrehawm ti tur awm tak kha a thlamuang em em a ni maw chutiang chiah chuanin harsatna hmunah Pathian tana ke kan pen chuan a thlarau thianghlim hruai anga rawng kan bawl a thlarau thianghlim hruai ang zela ke kan pen chuanin Pathianin harsatna hmunah pawh min hruai mahse thlamuanna te maw beidawnna hmunah pawh beiseina te natna hmunah pawh Nge Pathian rin ngamna te tikhan min neih tir zel ang kan mamawh zawng zawng kha. Chu chu kan rawngbawlna Kohhran huang chhungah pawh ni se, kan mimal nunah pawh ni se, chhungkuaah pawh ni se, chu chu experience tawh tu pawh in nih ka ring. Kawng khat talin in experience tawh ang. Pathian tana ke kan pen chuan Pathianin enge harsatna hmunah pawh min hruai thin tih chu a hmu fiah tute in nih ka ring. Chu chu kan nunah pawh a thara kan seng luh kha a ngai in ka hria. Setana hi an fing khawp a, nuam ti tak leh kan duh chin a kan rawngbâwl hi pawi ti miah lo a ni. Maw? Kan nuam chin, kan duh chin a rawn kan bâwl ah hian rawn kan bâwl hi pawi ti miah lo a, lungawina min pe keimahni ah hian pawi ka ti lo a, a tha ve viau alawm. A, ka thawk tha khawp mai. Maw? Mahni inchhuanna te, mahni inhmuhlenna te, ti tha intinna te a awm thin. Amaherawhchu Pathian duhzawng, Pathian I rawngbâwl inti a, chanchin ṭha kan hrilna lam hna kan thaw a, midangte veina te, thlarau bo man duhna thinlung kan neih tak takna hmunah chuanin keimahni kan inhmu te maw, kan inhmu ral ngei ngei a, kan tih ve a lam aia Pathiana min tihsak zawk kha kan hmu lian ṭhin a ni. Chu chu Setana pawn a hua a, pui a ti a, min enge tihbuai kha a tum char char ṭhin a ni. Chu chu nileh chin a ka sawi thlarau Thianghlim hruaina ke pen chuan harsatna chu kan tawk ngei ngei ang marawh chu Setana aiin Pathian a chak zawk ang khan Pathianin hnehna a chang zel ang a, kan nunah hian harsatna pawh lo thleng se Pathianin min hruai zel dawn a ni tih rin ngama ke pen kha a pawimawh a ni. A tan hian tlinna kan nei lo zainah hian tiraw fel kan nei fel kan intih lai ber pawn a mithmuah chuan mi bawlhhlawh kan ni a, chuti chunga Pathianna a khawngaihna avanga rawngbawlna hun tha min pe te, rawngbâwl tura min ko te maw a hlutzia hi ngaihtuah ang u. Thlarau vantir ko tam tak a nei lawm Pathianin rawngbâwl turin ngati nge a tir mai loh? Mihring duh taka a siamte kovah hian ngati nge a nghah? A khawngaihna vang a ni. Chu a hlut zia chu maw? Vantir ko pawna an tih theih reng kha ngati kan kovah a nghah? A hlut zia kha ngaihtuah ila, ti loh theih loh ah ngai ila maw? Kan tih ve ngei ngei tur a ni tih rilru pu ila, rilru pu ila a khawngaihna avang chauha kan chan a ni tih hre chunga lawm tak leh phur taka rawngbâwl turin ka inngen a ni. Point tawh berah chuan ka sawi zo tep, minute 21 vel hun ka hmang tawh a, ka sawi zo tep. Point tawh berah chuan Krista hmangaihna hriat kan hriat fiah hnuah maw kan hriat fiah chuan engtin nge a chanchin tha chu kan hrilh ang, engtin nge kan puan darh ve ang, engti kawngin nge ke kan pen ang tih kha tawi tein point hnih khatin han sawi leh lawk ila. Hmasa berah chuanin Pathian min hmangaihna hi. Hmangaihna kan chhan let a ngai a ni. Hmangaihna kan chhan let loh chuan Pathian kan hmangaih ve tak tak loh chuan eng anga min hmangaihna i nasa in zual zel mah se, a malsawmna pawh dawng zel mah ila, hmangaihna kan chhan let ve loh chuanin Pathianin kan nunah a lawm tak tak dawn chuang lo a ni maw? I kan nunah mi nunah entir nan i chhungte ah pawh ni ta se, i nu leh pa chunga i lawm em em chuanin i duh zawng an tih te maw? I thatna tura ke an pen te, I thatna tura hna an thawh te, thil an tihsak te khan i lawm em em ang. Chutiang te chuan Pathian tana ke kan pen a, a duh zawng kan tih chuan Pathian hi kan chungah a lawm em em dawn a ni. Pathian min hmangaihna hmangaihna kan chhan let chuan Pathian hi kan chungah a lawm ang. Amah hmangaih apiangin chanchin a hrilh an ngai pawimawh thin a, an thupui thin a. Ama chan ama chanchin tha puan dar aia ngaih pawimawh dang hi an nei ngai lo a ni. Zohana pakhatna bunga chang thumah khan Pathian kan hmangaihna chu hei ni a thupek te kan zawm hian a ti a. A thupek zawm tur chuan Pathian kan hmangaih a, a chanchin tha puan darhna ke kan pen a ngai a ni. Mahni kan inhuamna leh mahni kan inpekna zawn zelah hian chanchin tha puan darhna hi a thawh thei a. Khana chinah pawh Zualte pawn a sawi tawh a, kan kan dinhmun te, kan phak chin te, kan theih chin te, kan enge thiam zawng te pawh a inang lovang. Amaherawhchu chu kan nun chhuahpui, a pawimawh berah chuan kan nun chhuahpui phawt ang a, chu kan nun chhuahpuia chu midangte tan puang chhuakin a thenah chuanin missionary ah te, pastor ah te, evangelist ah te, tin kohhran huang chhungah te, chhungkua ah te, thian ho ah te maw Isua la hre lo leh na lei lo ten pian tharna an lo chan theih nan khan keimahni hma zawnah kan awmna hmun apiangah khan kan nunna kan lantir piah lamah kan tawngkam te kan chezia te khan kan lantir tur a ni. A duh zawnga ke kan penin kan thawk em? Min kohchhan leh min duh ang takin engkim huamin kan taksa, kan hun, kan tak leh keimahni hi kan inhlan em? Ti kha inzawt ila. Pathian hman theih, Pathian tan a hman theih leh a hmanrua ni thei tur hianin kan thinlung leh kan taksa hi kan hlan a ngai a ni. A tan inpein inhuam viau mah ila, Maw, Elpa i tan ka inpe lawm, i duh angin min hmang ta che, tiin inhlanin inhuam viau ringawt mah ila, inhlan pumhlumna, maw, mahni mihring nun vui liamna kalchana nun kan neih loh chuan kan inpekna kha Pathian tan hman theih a ni thin lo a ni. Maw, kan inhlan nawn fo ta ro, Praise and Worship ah te, tin fianrial ah te, maw, Bible study kan neih ten Pathian hnenah kan inhlan thin a, Lalpa min hmang rawh, i tan ka inhlan e, i duh anga nung turin kan ti a, mahse chu Hun a lo kal a, maw peih loh chin kan lo nei thin ni, maw harsa tih chin te, chutah tak chuan eng nge kan tih tur? Lalpa ten Lalpa tana kan inhlan tawh chuan engkim kan huam tur a ni, maw a sawi zau tur chu a tam ih Kohhran huang chhunga rawngbawlna ah chuan mahse ka sawi zau tawh lo anga hun a te a rei tawh a, keimahni na harsatna ih eng nge kan hmachhawn tur kha a tam lutuk a ni, marawh chu Lalpa nena chung zawng zawng chu kan tih a, inhlan pumhlumna inhlan ral thakna nena ke kan pen kha a ngai. Midang hmangaih harsa kan ti, Lalpa nen chuan a theih, Isua Krista ah chuan a theih a ni. A hmasa berah chuan Isua Krista kan hmangaih loh chuan midang kan hmangaih thei lo a. Midang kan hmangaih tum viau mai ila, Lalpa midang min hmangaih tir rawh ti viau mai ila, Pathian kan hmangaih loh chuan a tana kan zawng zawng kan inpek loh chuan kan hmangaih dawn chuang lo. Chuvang chuan hmasa berah chuan Pathian hmangaihna kha kan neih a pawimawh a ni. Isua Krista chanchin tha puang dara maw nunpuia la hre lo tena an lo hriatna tura kan nun kan hman dawn chuan Pathian len dun kha a pawimawh a, Pathian kan hmangaihna kan chhan let rual khan Pathian nena kan len dun tlat kha a pawimawh a ni. Engtin kan len dun ang? Pathian nitin kan pawl ang. Fianrial nunah te maw Pathian kan pawl ang a, kuai tam te kan nei ang a, tin keimahnia Ih, kan nunah Pathian lal, lalna a chan theihna turin kan hlan nawn fo ang. Kan hriat loh laia eng nge Pathian duh loh zawng kan lo nun te pawh a awm thin. Khang zawng zawng chu sawi theih a ni lo. Amaherawhchu kan duhthlanna, kan thil a hriatna in a hriat lai renga Pathian tan ke kan pen lo emaw, a duh loh zawng kan lo tih te a awm thin. Khang zawng zawng kha kalsana Pathian tana ke pen turin zan hian tharin kan insawm a ni. A tawp berah chuan. Kan tih theih sang ber kan hlan tur a ni a, kan ke penna zawn hreuhah Isua Krista la nei lo ten an lo neih theihna turin kan theihna sang ber atan kan hlan tur a ni. Khawvelah hian enge kan la dam chhan ngati nge min dah kan tih chuan chanchin tha hrilh a ni mai, a bak a awm lo. Ka ngaihtuah thin a, khawvelah hian missionary nun aia nuam tur leh hlawk thlak leh enge inchhuanna tur emaw Pathian hmaah pawh ih enge Pathian nena inkar pawh tha tur ang hi Ka ngaihtuah hian a awm loin ka hria, Isua Krista chanchin tha puan darh hna thawktute chu chu enge chhan kan nih chuan an nun zawng zawng Pathian tana an hman vang a ni. Pathian tana kan nun kan hlan chuan chutiang nun chu kan nei ve ang. Maw hlimna te, thlamuanna te, harsatna hmunah pawh ni se kan sawi tawh ang khan thlamuanna, lungawina, Pathian ah pawh, hmaah pawh inthiamna kan nei thei dawn a ni. Maw khawvel tawp hunah Isua nena kan intawh hunah pawh Pathian hmaah chuan Lalpa hei tih tur kha kan nei ve dawn a ni. Chuvang chuan Kan nun hi missionary nun a ni a, chanchin tha kan phak ang tawka kan puan kha kan tih tur a ni. Isua Krista min tlanna leh min hmangaihna vawr tawp hian kan nunah a tharin thu sawi sela, kan rawngbawlna chu engtin pawn lo ni se, Isua kan hmangaihna avang kan tih a lo nih zel a, hmangaihna a kan tih a, hmangaihna in a min nawr kal zel a, Pathian ṭihna leh Pathian duhna tak tak nena ṭhahnem ngai taka kan tih zel chuan Isua'n ka fapa chuan ka lawm em em a ni tih min ti dawn a ni maw? Chumi nun chu nei turin Zaina hianin a tharin kan insawm leh a ni e. Kan thusawi te Lalpan kan zat a, mal min sawmsak rawh se.